Sean Vala chhungkua te in zavaiin chibai leh vek u le. Vawiina kan thungaihthlak tur chu hausak leh hlawhtlin duh te tan bik a ni dawn a, hriatthiam pawh harsa deuh mai thei. Amaherawh chu sumdawnna lamah emaw financial education lama tui mi nih chuan i tan a tangkai viau bawk ang. Tin, mi hlawhtling ni duh hrim hrim tan pawh a tangkai vek dawn a ni. Kan thupui atan chuan he thil hi tih lai rethei leh tawh ngai lovang tih a ni dawn a ni. He thu hi US mi hausa tawntaw Robert Kiyosaki interview na a sawi a ni a, sum leh pai lama hlawhtlin theihna tur bik motivational talk tih la kan tisual tam pui lovang. Kan thil hriat te hi an ni chuan an duh ve lo. Hetiang thil hi CNBC ah pawh an pe chhuak ngai lo. Tin, kan sikul system pawn hetiang lam reng reng chu an sawi duh ngai lo. A chhan chu an ni hi an zinga tel ve an nih vang a ni. Pawisa lem, zirtirtu der, in leh lo der. Mi hausa te elna ka hria, ka pa hausa zawk khan min hrilh thin. Nang chu banker i nia i hriat kha, banker ho hi hausa tual chai an ni. Sikul an zirtir dan nen a inang tlat lo. Pawisa chungchang sikulin eng nge zirtir che? A chhanna chu engmah tih hi a ni. Hei hi an thiam lo a ni lo. Tihpalh thil pawh a ni lo. Hei hi ka hria a, mi tam zawk chuan an hre vek. Mi rethei leh khawsa thei pangngai ho thawhrim tir dan chu mi hausa ho hriat zirtir ve loh hi a ni. Mi hausa pa leh mi rethei pa tih lehkhabu sangkhat zakua sawmkua pasarih an tlang zarh tak kha i lo chhiar ve nih chuan khatah khan mi hausa ten an fate pawisa chungchang an hrilh a ni. Mahse, mi rethei leh mi vantlang chuan an hrilh ve lo. Retheih hi a na a ni. Ka sawi awmzia chu retheih hi ka duh lo a ni. Tin, kan education system corrupt lutuk hi ka ngaithei tlat lo. Kan bank system pawh corrupt lutuk a ni tih kan hria. Politics phei chu a corrupt lehzual a. Chutiang chiah chuan kan education, kan lehkha zir dan system thlengin a corrupt vek a ni. Bank leh politics chu thuhran lo ni ta se. Zirna a corrupt i tia kan fate lehkha zirna a nia, kan ring a, kan fate tana thil tha ber ti turin kan ring si a. Chuti chung si chuan kan fate tana thil pawimawh ber an zirtir lo va, kan zirtirtu zawt rawh. Engtikah nge pawisa chungchang min zirtir dawn? Tia i naupan laia i pa i zawh thin ang kha. Chuan chutiang hun reng reng chu a her chhuak ngai lo. Umm, her chhuak ngai lo. A lo her chhuak ngai lovang. Thil eng emaw i hria, chu chu eng nge? Sem chhuak rawh. Eng nge financial education chu? Hna hmuh nan, thawhrimna, pawisa khawl theih nan a ni lo. Pawisa peipunga hmun hran hrana i pui khai a, dahkhawm leh mutual funds leh ETFs tiang lam atan a ni bawk hek lo. Financial industry hi chi hnihin a kal a, leiba leh chhiah chiah a ni. Sangha zakua sawmsarih pakhat khan Nixon chuan gold standard atang dollar a la chhuak a, chuan chu US dollar chuan leiba a lo nei ta a ni. Chuan hei, kan naupangte hna hmuh theih nan sikul kal turin kan la inzirtir a nih hi. Thawk rim la, pawisa khawl la, tichuan leiba nei loin awm rawh. Hetiang a ti tur hian tuin nge hrilh ni? A ngaihna hi a awm lo hrim hrim. Lehkhabu ah chuan ti hian a inziak a, Point number one, pawisa khawl la, a ti ho sang che. Chutiang chu a lo thleng ngai lovang, nangmah ngei pawn i hriat kha. Kan naupan laia min zirtir dan vek a nia chung chu. I hnathawk ai rang leh chakin pawisa an print chhuak a nih si chuan engvangin nge i thawh a, engvangin nge pawisa khawl a ngaih ni? An print chhuah reng laiin engvangin nge i lo khawl char char ni? Ti hian kan sawi teh ang. Mi hlawhtling tak i lo nih theihna tur chuan zirtirtu tha tak i zawn a ngai. Zirtirtu ropui chu tu emaw? Chhung lama miril, pawn lam atanga lang tha vur ni lovin. Mahse sikul zirtirtute chu a lem emaw a suak emaw i hre thei tlat lo. Khatah chiah khan a ni zirtirtu lem an lo lan thin ni. Pawisa chungchang min zirtir rawh kan tiang a, chuan engvangin nge ka zirtir ang che? Mahse ka zirtir che chuan a thlawnin ka tana i lo thaw ngai ang. A thlawn ringawt te chuan ka tia ka pa chu a thin a rim ta. Hlawh ka pek che chuan ka hnathawktu anga i ni ngai dawn a, tichuan i thluak kha a lo inthlak danglam dawn alawm. Pawisa hlawh chhuah dawn avang chauh a thawk ni lo tura i zir chuan i hausa mai ang. Hei hi a mak a ni, mi chu hlawi pek chuan an thluak a chawl thin. A dik a ni chu chu. A chhan chu. Tichuan, pension thleng a thawk tura tiam an lo ni zui nghal a, chuan job security. Chu chu i thawh tawh loh hun a hlawh inthup ang a lo ni ta a ni. A dik a ni. Ani kha sangha pe la, vawiin atana eikhawp tur chaw han pe la, sangha man turin zirtir la, a dam chhungin sangha ei rawh se. A dik chiah chu chu. Tin, mi rethei zawng zawng deuh thaw chuan assets hi liability emaw tiin an ngaih pawlh a, an in chu assets amaw an ti tlat a ni. Liability a ni zawk si a. A dik khawp mai. Assets hi noun a ni a, in leh lo ang a ni. Pawisa chhun khawm hi verb a ni. Asset nge nih liability zawk tih hrethiam thei tur chuan noun leh verb kha i hman kawp a ngai a. Kawr ip atanga pawisa lo luan chhuah khan kha kha liability i mawhphurhna a ni. I kawr ip atanga pawisa luan chhuah chuan asset, verb, a ni. In leh lo luah tir hi hmun sang sarih ah ka nei a, tin chung chu assets a ni. Thlatin pawisa lo luang lut, chutih laiin mi tam tak chuan in lian pui pui, castle, te tlang chungah an nei a, pawisa an luan chhuah tir thung. Anni chuan che chhe ta thin a ni. Mi hausa te hian pawisa tan an thawk lo. Pakhatnaah chuan chhiah pekah hian an inseng thin. Enteh, pawisa lak luh dan hi chi thumin a then thei ang. Earn, portfolio, passive, awmzia chu thawk chhuak, khawl khawm, che chang lo tih a ni. Earn income awmzia chu. Hnathawh tur ka hmu ta a, chu chu earn income a ni. Doctor ka nia, programmer ka nih chuan kha pawh kha earn income, thawh chhuah, hlawh chhuah a ni. A chhan chu ka thawh tlat avang a ni. Entir nan thil ka han lei a, Apple pakhat dollar sawmin ka lei a, dollar sawmhnia ka hralh chhawn chuan chu chu portfolio income, khawl khawm hlawh a ni a, chu chu capital gains, hlepna tha tak a ni a ni. Passive income che chang lo hlawh chhuah ve thungah chuan, Pawisa luang liam zawih zawih khawpin a lo lut tlat. Tax chhiah pek a ngai ve lo. Chuvang tak chuan nia, tunlai America ramah heng ho hi an che vak vak ni. Mi hausa te hian chhiah an chawi ve lo. Kei chuan good luck ka tih san mai. A chhan chu sawiseltu mi tam tak te hian pawisa lak luh dan chi thum awm hian hre tlat lo. Chuan eng pawh ni se mi hausa te hian hna an nei lo. Rohlu, in leh lo an nei zawk. Mi vantlang leh mi rethei ten an fate sikul an dah a, he thil hi an zir lo a ni. Enteh, tuna ka thusawi tur hi mi tlem te chauhin an awi ang. Mak ta duai khat hlawh a chhiah pek loh tih hi ka pa mi hausa zawk khan keipui sa hauhin a hauh va. Hauh bik theihna, monopoly, hi min zirtir thin. Chutiang mi chu ka lo ni ta. Inhring pali, hotel sen pakhat, a nih loh leh ka tan McDonald pakhat, McDonald Raycock tih ka ziak nghe nghe. McDonald chu real estate business huang chhungah a awm a, tah chuan hamburger te an zuar a, real estate in an lei a, mahse chhiah an pe lo. Bezos hi hre ngai em? Dollar tluk leh ding awn 16, 16 billion dollars, ah khan chhiah engzah nge a pek? Zero. Engmah a pe lo. Hei hi mi zawng zawng in kan ti thei. I lei bat te hi sum atana siam chhuah thei a ni tih i zir thiam hunah hei chu ka tlin lo i ti ngai tawh lo vang. Economic tlak chhiat rup kum 2008 hnu atang khan bank in makta duai 300 tax sawi ngai miah lovin min pe a. In ti thei ve ngem tiin mi tam tak ka zawt thin. I lei bat kha hmang tangkai mai rawh. Loan pawh an la hlei thei lo. A chhan chuan FICO scores a chhe thin lutuk a, sikul teacher ten khatiang kha an zirtir ngai tlat lo. Ka pa pawh khan a hre ngai lo. Asset leh liability hi i hrethiam lo va, khawi lam zawk ah nge cash flow, pawisa hniang hnar zawk, i hre lo. Chuvang chuan in hi asset nge liability zawk tih i hre miau si lo va, i ip atanga pawisa lak chhuah a nih khan chu chu liability a ni a. I kawr ipa pawisa lo luh chuan asset a ni leh mai tih hi. US sorkarin sorkar hminga chenna in ngaihtuah sak turin min duh a, mi tana hnathawh tur ngaihtuah sak turin min duh a, pawisa puk tir turin min duh bawk. A chhan chu khatiang atang leh leiba atang khan a ni pawisa lo luh thin ni. Financial education an nei a nih chuan hei hi mi zawng zawngin an ti thei a ni. Chhiah awmzia, tax code, hi miten an hriatthiam chuan kan hlawhtling nasa lehzual ang. Engtin nge ti ila ka puitlin thei ang tiin inzawt zawk rawh. Pawisa ka ngah em em na chhan hi ka tlin lovang, engtin nge ka in ka tih theih ang ka tih ngai loh vang a ni. Ka tih theih dan tur kawng ka dap zawk a, ka tum a ruh a, ka ti tawp zel mai. Vawi tam tak tihsual chang ka ngah. Mahse, heng ka tihsual atang te hian ka inzir chhuak nasa a, engtin nge tih la ka hlawhtlin theih ang tih chu ka ngaihtuah chho zel zawk a ni. Beidawng suh. Mahse, ka pa anga mi rethei ho chuan ka tlin ve lo ang an ti ziah mai. He thil atang hian pawisa ka hmuh chhuah i ring em ni? Sikul teacher ka nia ka ti thei ve lo ang. Mahse, ka pa hausa zawk chuan hetiang reng reng chu a sawi ve ngai lo. Mi rethei ve tak tak te nen kan intawng fo thin. Heng hian i an sawi ziah chu ni. Ka thei lo, a tam lutuk tih hi. Chuvang chuan ka thei lovang, ka tlin lovang, college ka kal thei lovang. Mi hausa te rilru a chhe lutuk, an zinga tel ve lo turin thu tihthlukna ka siam tawh. Khatiang ngaihtuahna zawng zawng kha vawiinah nge hian i thlak thei asin. Khatiang tawngkam kha hmang tawh reng reng suh, ka thei lovang tih ai chuan engtin nge ti ila ka tlin thei ang tih ngaihtuah zawk rawh. A bik takin ka tlin ve lo ang tih ai chuan engtin nge ti ila ka tlin thei ang tih ngaihtuah zawk rawh. A chhan chu khatia i ngaihtuah chiah khan. Phurna chuan a rawn luah khat ang cheng a, chu i phurna chuan tih ve chakna pe ang cheng a. I tih ve na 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 chuan fel chang nei thin mah la, i ti nawn fo vang. I tih nawn na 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 chuan engtikah emaw chuan i hlawhtling ngei ang tih hi ka tiam a che. Dollar mak ta duai zathum ka puk tum khan engmah ka ti thei lo. A chhan chu pawisa kha ka puk a, khatianga ngen leh dil hlir ka rilru a awm khan engmah ka ti thei lo. Vawi tam tak chu ka lung a hnual a ni. Ka nupui pawn vawi ruk lai min hnawl nghe nghe. Mahse, ti hian ka ngaihtuah ta. Mi in an tih thei chuan ka ti thei ve ngei tur a ni. Rilru pachang taka i awm khan kha khan power a pe che a, chakna a pe ta thin che a ni. Engtin nge ka lo tih ve thei ang? Hei hi a pawimawh ber chu a ni. Engtin nge ka theih ve ang? Nangma sawi ka hriat ngei ni tain ka hria. Thu chu tisa a lo chang a, tih hi. Aw, Bible sawi kha nia ka sawi chhawng mai zawk a ni. Kan tihsual atang te hian finna a lo pung thin. Hlawhchham leh hlawhtlinna atang tein. Real estate chu real estate a ni. Mahse, khang ka lo inzir chhuah nasat thin em avang te khan ka hausa tial tial a, pawisa ni lovin pawisa hlawh teuh thei turin pawisa awmzia chu min zirtir a ni. Mi zawng zawng hian kan nunah hniam em em lai kan nei theuh va, mahse he ka thusawi te i bengkhawn a i lo ngaithla fuh a nih chuan bul i tan thar tihna a ni. Ama erawh chu a ni lo zawng a i la a ni erawh chuan i tla thla zel ang. Ka hausak telh telhna chhan chu pawisa, pawisa ka mamawh loh vang a ni. He thil hi pawisa ah ka chan thei ang. Mahse, engtin nge chu lai chu ka thlen thei ang? Vawi tam tak chu ka tisual ve nasa a, mi tam tak chuan tihsual leh fel nih hi an hlau thin. Chu chuan, chu hlauhna avang chuan an tih hma hovin beidawnna an nei ta thin a ni. A tha, a tha, a tha lutuk. Mi tam tak chu an device, an ruahmanna ah an tang reng. Beidawng suh, ka ti thei ve ngei ang, ka hlawhtlin ve hma chu ka tang fan fan dawn.